Awle tunah hianin hei nilgai nilgai rual nilgai hi a rual khat vel hi a pa hian a vil ve thin a ihh zawngte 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 inburai a lawm mek a ni hmuh theih maw saw. Nilkai hi an mak ve khawp mai a a rual in ti hian an tla a a rual hruaitu ber hi sai te ram sial te sial te ang deuhin a pui ber a nih hi ka ring ta deuh a a chhan chu hei hi rual khat a ni ta ti hian a rual hian an awm ve duh khawp mai a. Chuan a pa hi pakhat chiah te hian a awm ta a ni. Hemi a te zingah te pawh hian a pa te chu an awm tho ta a mahse a pa te hi chu tian lo len hianin hei a dum deuh hlek hian an thang daih ta thin ta a. An hmuh nawm khawp mai hei hi I T Gandhinagar campus a ni. Ngam khawp mai. Hei phul pawh hi an pet tho nang hianin sial te ram sial te ang tawin ih a chung vel ami. Hnah leh tih vel te pawh hi ti hmeng anmahni zawn leh anmahni chung vel ami te pawh hi sanghawng sei te ang hianin khi an va bet tho a ni. Ramsa zirna leh tiang velah hian hemi grass tawp phul pet tawp leh hetianga enge a kanga thil pet hi an lo thliar hrang a hei a pa chu tlem in a hmu khawi ve deuh hlek a ni tlem in a inti ngeng deuh hei a nu leh ah a pa te pawh an awm a sawmi a rual zingah sawn amaherawhchu an awm khawm deuh hlek a hei chu hei dum tliang larh mai a inti pa deuh hlek a ni. Hmuhnawm khawp mai hei takah a lak rem chiah lo va tin tihbuai hi a tha lo va umm he lapah hianin quarter a awm a ni. Nilgai hi Mizoram ah an awm ve lo va sazuk tiat ang hi an ni ve deuh mai nghal an an lu hi sakawr a ang tep a banteng ang deuh hlek hianin an mawng tam hi a var a banteng chu. Sial ram sial ang deuh hlek hian nia sawtah South East Asia Mizoram ah te pawh hmanlai chuan awm thin tur chu ni reng mai Burma lamah te pawh hmanlai chuan an awm thin a tunah chuanin an mang tawh a banteng te ang deuh hlekin hei an mawng tam hi a var a ni saw pa chu in la ngeng khawp mai a te miah lo nia pa hi a nghawng te phei chu e sial te ang deuhin ram sial te ang deuhin erawh ram sial ang lovin sial ang zawkin a mum a ni ram sial chu a phek a hmuhnawm khawp mai saw lamah sawn saw saw sawtia han heti han en tawp hi chuan sakhi te pawh an ang tep a.